ole tun tu ma hianin I kan nga hlel em mai Facebook le WhatsApp lama mizo zirlai tele competitive exam be tu te zong zong tena kan request kabula hian tuna hian kan kom dona voina hian hei bil ko thira an ma ni ko tara kan kom dona nia ama saberin pulal chibaile ahmelan en hianin aza ama se atlom em maya voina hianin zona tam tak in zo chua kan an tum dona ani nang taken kan zo chuak zo long ti tepo kan hlawa amai ro chu a thlir tu lampang te pon kan lo hriat thiam ta kan bei se ni impo ni sela ma sabera chuan chung ko chanchin a family background lampang in zo chuak kan tumanga chuan ina pahni na zirna lampang le khoi skula nge kalti te katiang chi kha in zo chuak kan tum lenga a pathum na chuanin a fuina lampang chi te a vei zong ang chi te zirlai te nena cha adu anei chuanin khatiang chi kha adu du soina hun kha kan pe don ani kanin thlasung lawanga ani point thlasung lawanga di chuan kain zot mol mai don ani pulal tin ka ko mayang cha ole poi lawang chu trosa hei kan lo hriat thin dan chuanin mi simple down to earth anti te mi ngai tlom ara theina in ara be zo lo mi tumru le en ton tlak ti ten ai comment na te kan dong thina ti na te chu email a hian lang hlen ka ria voina te po hian hei ka in koma smart te wa lo be sei te po kanom thaya amero chu hei mail kan mu po hian in tlom hle ani en ton tlak om halin ka ria ma sabera chuanin kain zot pop mai nga introduction mina nei saksela ming te pian kum te tin pian le murna anu le pa u le naw fa naw ti te le engza ge family member an ni ti te kha te se ole alo mum hle mai tiang hun te miron buat sai saka ke ni yakara July le kan naw te competitive lamati mi te min be seng kan phalong te ro chu ka hlau thong dewa amaro chu thei top ke mani lo ton to china te kan soi thiam chin te po kan soi chho tura ngai la tunai zo na masa kha han lu don tai la chung kwa hian khokon khuwa kan nia khita Mizoram top Manipuram ridep pania aizol tangpo in game zani chuang alania sumi khuwa tang ron chuak chu kan nia chuda chuan nu le pa hovin kanom thina unau pathum kan nia mi pa hlir kan nia anau pang panin tuna chuan kopui kan nei ve ta ka u hiala tlangwal thunga ka nikum mai khan kanu in min boral sana tuna chuan ka pa hovin chung ko member chung ko chu kan la khosa ho ti na ni chu tu ma in dang ran kan lom chuang lova ka pa hovin in khata kan la cheng ho vekani ber chu alo me ani chuanin tuna nu pui neya fa te chu la nei chia lawa ti ro kan la nei chia lawa ni he kan be se me ka ni alo me tuna chuanin a zirna lampang a kanan lu tanga hei zona te tam khop maya kan soi thin angin channel dang le YouTuber dang te chu ahlimom zong te chuanin a entertain ang chi a funny ang chi te kha in zo thina tlang puin amero chu kai ni chu khatiang lam lo deu a technical le zirlai exam nei tu be tu te tuna hianin graduate karon zawa enge ka zirang enge ka tiang khatianga apply ngal thei tur practicala apply thei ngal turang chi kha in zo kan tumanga ashe omlai te khatiang chi te kha en zo thonga top lama chon ma se kan tumber chu ma son na hlok na kan nei na turang chi kha kan tumber ani le zirna lampanga hianin pulal khoi school chuak ngai ani ti te tin ilo zir chuana primary anyang chu ka chia lo atira tanga top ani meng chetra atira tanga top kha primary tanga graduate level thleng khami chin kha minan student che school hi kakal
tam lova ti mai ang ka kal na chun hi ka kal tuan chuak par zela khokon comprehensive middle school atangin pol khata tanga pol sari kan zawa kan hun lai chon pol li le pol sari kha ngani board exam khala ni ve a pol li te kha chu khodung sei kan khokon atanga kem rukala poli le pol sari ani chu board examin kan vakal ve zak thin ani khatiang vela tanga ranjir chuak kan dia government school ania kan khoko da chon azirna chun ani khati lai chon kan khuwa chuan ti chuan high school khotlangin andina chuta chuan khotlang enkol high school private high school pol som zo le a ti chuan aizola ron chukin chung te po nei ebem lem lovin an ron chuk khongai pathian zara pathian in rem min ruat saka kong min lo duan saka chung te tur min lo siam saka heta chinga venga piral de ani te chung kwa ron lutin ti hian government mizo higher secondary school atangin pol som pani ka zo le a chuan Pachung University College economics subject ka graduate ani ti chuan abak khachu na zongin ka chuaka ka zirzom tari lovani ignu ate chone me chu kan ti ven a khala zo chuang lova chu po chu ka din munani zirna lama chuan ani le zona ka zo zelanga hi zona tama izirlai hian sar athiam thai chi nge nia middle school te primary te aniang chu khatiang zong MCS khat lat ti lo tai la khami anoi lam panga khanin athiam pol nge ni ange pass tok chi nge ni nge atop lam chi nge ni chuanin civil service lam pang hi itum shim em ti te kan zot sei deuh hlek mai anga kalaya khanin athen chon in class 12 I pass nu khan MCS ti po hi om zia la hrelo chu tiang khop chuanin aron chor chuana kha thing tlang veya background te po thalem lowa mai ro chumi tumru takania chung po chuanin MCS te alani theiniya class 12 pass nu po kana shelawa tiang chi te oma kha atak nge mi anlo zel din vel nge kha tiang chi kha nge nya shil them kan thu thil hi nya ani na chia hi kan soyang chia hi agai thatu benga hera tlang na dana zirin alo dang khrit ve theya amaro chu nya han bulletin han sei don taila pol sari thleng kha chuan pakhat na kan voi khat ma kan ilowin ka ria pahni na le pathum na bor ve hi kan i thei ve a athiam hi chu kan i ve in ka ria kan khuwa school anga chuan amaro chu kan khuwa in za somnga bor ve la chuan no pang kan tam lu tuk lo theya chung zinga in el na kha chu sang lo deuh te poni mai theya amaro chu athiama kanin ngai ve ni a khuanga tan chuan pathum na vel han ni ve thei kha chu thiam kanin ti ve viawani ti chuan high school le ro chu pathian khongai na zara keima takpo ma ka son chona kain bultan chona tak ani chho ve a pakhat na kani chowa ka van neya an thei top chuan kan zira chungkwa in min ma mo na sa viau ma se nu le pa te zirna ngai poimo mi anlo ni wangin zirna min tuipuya zir that lo hian hlawa na tho ngai enge min ma mo na tam tak kara po min han ola ti chuan kazir nema po som pe chu khilai ngopa hi kan bot anita a khati hun lai chuan first kha kan nom meu lovani first khan ka ron pass ve ani sangni pali ani ari ve to a first division a pass kha kan nom manglovani khati hun lai anga chuan pass rim po har sat lai ani a kan kho khi tiang lampang atang chuan chuwang chuan athiam pol chu kan i vem o te kain tit ve dewani chu pian pui thiam na te po kan nei te po nianga tin pathian khongai na zara thei top chu kan zir na te po mal som na kan donga tin po som pakhat som pani kan han zira aizol level a chan ka lo sang lutuk lo ani karinga po som pani po kha second division a ka zo rama amaro chu engeni subject economics te kan la chowa ka tui chho ta viawa BA ro kha chu tui chil takin ka zir to
graduate tang mo chu ta chuan ero chuan pathian khong ina zara gold medalist ni inem se tiu hngai khan lo thlin na kha ka chang ve ni ti chuan MCS hi civil service lam hi enge itum dan ti hi nia zo na hi om ve thina atum ma pol tak chu kan yang civil service hi chu pol riat kan han kala kan zirtir tu pakhat kan service hi India Today te chiara in kengkwal reng pe ania chu tiang chu min inspire tu ani pakhata chu ta chuan pipo khitiang thingtlang kho mor atang hian thing zaite in lo chapin magazine tunlai chuan chuak talutuk lova GK refresher pakhat cheng thakata cheng som pani manang chi kan subscribe ve thina ka chiar ve ngata dictionary nen khatiang vela be kha kan ya class 8 atangin amaro chu nya MCS kha inge ni kan hrelowa chu kan magazine mizo tong chuan khatiang guidance kha om thalova tin magazine po kan nei lovani amaro chu UPSC civil service te chu kan mer thiat ebem thunga chu magazine kan chiar atang te kan mo tang chuan UPSC exam hi kan ngai san le kan tum khachuni maya NDA te kan lo hreve a National Defense Academy a lu te kan han chak ve khania po zirei lu tuk lo na mu kha kan ri ru kha lo ni boka wang khan academic line a kal ai chuan civil service atoi bera chuan class 12 pass NDA lu ania kan han tum chin kha chu adota hi chuan civil service kha UPSC noya civil service exam kha kan tum khani bur mai ni kan tum khop mai amaro chu 12 kan zir zova NDA kha chu ka din khan kal hai ta khan kalo phachia lo de ha ka he chuak vele ta ka in bo sai man via class 11 a kha chuan he ai zolama u mon puin guidebook te mi han le kan be via wa mathematics te kha ka zirna samana ni ka science kala lo chung khan chu ti chung chuan amaro chu ka dina khan ka tla ti ha ka he chuak ta chu ta chuan po som pani ka ni top lampang train economics kha ka tui ta chhota a BA kan zir tak takiro kha chu civil service rel ru theinghil pai deu thak khopin ka tui chil vele thunga MA zira engani specialist ni kha ka du ve ni ka ril ru kha lua na sakhop maya chuwang chuan BA ka zir chung kha chuan competitive lam hi chu magazine te chu chiar maila chu tilu tukin kal tui chil to ri lova PUC a BA kan sova results su ma khan khuta IGIDR an tia Mumbai a khwan admission ti tur han kain buat sai ni entrance kha gauti pek ngai nya ka kal thei ta si lova khami tum khan competitive exam tur committee officer anti assembly secretary mi tur hi arua in ruala MA entrance kan pethei lo kha ka ril ru na deu niang ka exam tur thleng khan ka lo thei hil pe ka khatiang ver kha kan nia chuwang chuan tum hi nei ren ro nangin lang mai la no pang ril ru chuan anu nong lam hi chu kan on ve dewa amaro chu buat sei ro chu kan buat sei ma amaro chu BA chuan ka thlau thlat deu zokani adik tak chuan amaro chu BA kan zova khalam pang kha academic line han kala hanzir chun zom viau kha tun ma class 8 kan ni lai ka dri mang tho khan nazon kha kamomo na kha sang ta zokin ka ria chung ko lam pressure te lo ril ru on lo chung khan kan book luta ti chuan civil service lam hi kan buat sai ta zo kani ti kha chena khan du to ri ta na zona dot le lam khala om thei tho ka ri question kha tam veng reng sia a chip chiar deuin I kan zot don thowa khalai kha chu ani le ni china iron soi khan soi to thowa ani le civil service lam pang shim kha I enge influence che driving force ang chi kha I enge itum deuh top nge class 8 tang vel khan GK te ka zir thini tia khata khan I antenna tu emoni model MOI dol emoni deuh khatiang chi I wanga tuina deuh nge kan chung kwa har se maya I na kan e nge wangin MCS iti deuh top nge khalai nangma khan enge MCS ni tir tum tu khalai a driving force lai ta community thengem
เองเบอร์ฮิงเงียงโอ้ก็เตียแมกกาซีนก็ subscribe นะบุลจันนะจูอักกปิลุยประคัดกับโมนี่สุดท้ายส่วน geography ฮาร์ซาจิไลบุก็ตุยมีอะไรก็ all some te khan toi deu khan lo in thil fia kha ka hmuwa chu wan chan he magazine hi subscribe pila ka zirna min pui don ani ti kha abula chuan ani ta a chumi tang chuan career guidance kha ka dong ve ta chawani khamin magazine atang khan keima chuan tin IAS chu kan hrevek maya DC hian min to ve zeu zeu thowa khomor thingtlang khomor po ni la chu wang chuan kan ri ru chan IAS kha MCSI mai IAS ani lo chan doctor hi thingtlang chan kan hriat vek khini maya a video hi kan hrele tu pa video kha MCS ani ti kha kan lo hrelem lova amaro chu video te DC te han ni tur chan IAS tur han kan ngai ve deu top mai ne kan lo tunang khovel engani media chak na huna kan om lova share tura om lo chan kan hrelo khani maya tin amaro chu keima nia engani kan hmu phak to ka sang ber nia kan hriat kha kan aim ve top mai ne chu DC lal kan ti em maya khatiang kha IAS an ni ti khan ming to pain zia thina wang khan kan hre ve ni chu wang chuan khamini theina tur kong kan hmu ang kha kan dab ve ringot mai chuan kan ni phata chi alo na in chu MCS ai tu nai ron ni chan na deu chu aniang atiro bultum tu chu ni graduate zone na all some deu hleka zon na mu ma thei tur du na ril ru wang khan ti hian civil service po hi kan ron lu na chan ani ta a tira tang kan tum chan po hi ani ma zo ka an nature of work kha a tha asanga ti lampang ril ruwa watum ngor phe chu kan ni lem lo ani kan hrelo khatiang kha chu amaro chu DC kha mi poi mo ta kan nia IAS a ming to pa pukeria chau ti te a ming to pa IAS in ziak thina khang high school kan kalai vel kan lo mu thina wang khan kan ri ru min hroi tu chu IAS ni chak na khatiang min nei ti tu chu an ni deu mai a ran pain an poi mo na kan va hre em lo maro chu din hun sang chel kan hriat ten ni wang khan kan ngai sang ani ani le sar kha ta khan i MCS kan in zo ta mero chu influence tu zok tak ka chu IAS kha ani mela ani le tuna hin MCS ai oma kan hrianga Mizoram a chun central a hian lut lo ti hi chu sang ni le som atang phe ka chun alu thi kan om mang to lo Mizo te zinga chu tuna hian IAS kha driving force ang deu tlema influence tu kha ani deu wang kan MCS tuna hian ni a ani le IAS lampang te hi han chak na te mo a kala tiang han ti emo ani lo pon MCS atang hian a conferang chi deuh khan conferang chi khan alu thei thoin ka ria promotion char khatiang vela khan enge a direct ka hanin zia tlin te chak na te la nem ka lai ka kalai kha cha na cha ko min ka ria BA kan zowa ni chana ka soeng khan pathian ko ngai na zara ka result po tha civil service lam makalu rau chan UPSC kha kan target pop mai ne BA ka zir zo khan rang takin kain buat sai ngala kan result suama khan prelim sika penghala ni khati lai chuan keima subject big ngor kha chu lo thiam ve viau thowa maro chu dang kha chu ka thiam lo khop mai ti kha chu ka economics kha prelim sa khan optional ala oma optional pani kan la exam thina 2008 kuma khan ani ta chu ta chuan kan han tia heti ni jang katling chho thei mai nga ti kha be sina kha kanei ve deu ani prelims kha chu kan han graduate ta kan han exam chho ta ni kum sang ni pakwa kan graduate fel ta sang ni pakwa kan han exam kha kala phur khop mai kha ta chuan Mizoram sarkar noi phe chu ka exam po in aizol pon lam phe chu ka dil ngai lo hrim hrima UPSC khatlin in be sei kani mi ve mio wang khan kan ti chowa kum sang ni som ka thlenga adi na taka jon har kha ti tel ani achan chu exam patan khan ron thlak ta prelims an ron thlak dang lama sang ni som pakhat chawa chuan hemi aptitude test kan ti big paper through hi aron kalta Chinese English sa chak lutuk lo chuta mathematics arithmetic lampo chuti lutuk chak lo tan chuan
speed match ลำปังเทียมเราตันส่วน อ๋อก ลิ่นไม่เขาเราหาโดนตานี่เบสเสียบูจันติค่ะเรียกว่าขนาดหาแล้วจุดตาส่วนกุมสังนี่สมตบลำปังจังส่วน MPSC ฮีก็หอยนัดตัวจอกก็คุณภาพนับภาคตกจอกกันเนี่ยงาติค่ะเกี่ยมาจนกระเรียกว่าจนเอามาก็หอยตักตัวสุดจังส่วนอามาจน UPSC ค่ะก็ target เวนี่อามาเราสู่2010จนกลุ่มตบแล้วมาจังส่วน UPSC ค่ะสู่เจ้มิน MPSC บวชใส่ไปกันกัลแต่เดียวว่า UPSC ค่ะ second นักกันดัดแต่เดียวว่าจะเตียงส่วนกันกัลตุนหัวเห็นกันไงตัวเลียเทียนก็เราติดส่วนเราจอกบางอย่างโอ้ก็เตียUPSC เวลหันคลิ้งตัวที่ส่วนกลุ่มเกี่ยนี่ยังสแตนดาร์ดส่วนกลุ่มนี้ขัดตัลนัทกลวินดูเชียร์เห็นอินบวชใส่ไตละส่วนอาเซียไม่เท่านี้เราจนเล็บจนก็หุบหุดเดียวตุนว่ากันไงตัวก็ answer paper กันสูตรปนกันหันติงเงี้ยละก็ exam หุ่นเบอร์ข้าสังนี่สอบปลีเนี่ย UPSC prelims ส่วนมางาเวลินกับพะโลวะcut off mark ค่ะอาจารย์สุมาเสมางาค่ะอัตเลมมีอะไรวะนี่มางาหมู่เบลตูร์ขันจันส์กันนี่เลยมันกระเรียมางาเล็กกับว่าภาคเทียบนั่นชนะกันไงตัวขันเบลตุลำปังกันสูดขันรีสขันมินเบลโจกะส่วนส่วนก็คุณภาพจนนั่นละพะโลเดียวกันไงมารถช่วยเนี่ยจาก็บ่วันนี้ขัดที่สุกันละเบย์เวียงเบย์โดนตบติดตบนานส่วนกันละผู้กันละจากเวรไงนี่มารถช่วยให้ service กันหันลู่ตัดหน้าที่กันบัวยะสุดท้ายส่วนเนี่ยเบย์โดนตัวป่าส่วนนักกินโปรโมชั่นหุ่นที่ส่วนนั่นละเวมาหน้าที่ที่สุกันเคลียร์ส่วนนี่ไม่อะมารถกันดูตักโจกรอยส่วน direct กันลู่ฮิตส่วนนี่ฮาร์นี่ฮาร์รอดส่วนฟรีนะอันโลเมอันนี้แหละข้าไล่ขันUPSC ข้าพอUPSC exam ที่ข้าวิ่งมุสัดข้าไอเต็มอีโลนี่โตเท่าว่าจวนนี้มิโซรัมบีข้าพอเฮียนินcompetitive exam ที่ช่างข้าอีโลนี่นัวละอันนี้แหละสารคตาขันMCS นี่มาขันนาเตอีโล exam มาขันกลิ่นนาเตอินเอ็มจวนนี้ MCS อิตลินมาขันนาในจุงอิน exam เงนั่นในเลวินที่ขัน exam top coaching เตกัลขัดตีไลบอร์เวลค่ะไงข้าก็จะไม่หุ่นเฮเร่ขบะกันอินบัวใส่ช่วงเฮเรียสวยตัวปตัมินกริงาขลายค่ะกุมสังดีปกัว BA กันโซวากันโซวาสุดท้ายส่วนอินบัวใส่นะครับกัลหาจงไอพุทธเมียรีนายน์สกูลกัลบ็อกซี่เราถ้าถกบ็อกซี่เราที่เขานี่เขาส่วนหุ่นที่เราบวยท่าคุบไปช่วงกัวเทรนเพรสเตเราเวเราเทเราอ่ะช่วงก็ขสักเตะเราหาสัตว์เพจวนเราเนี่ยสะดุคบไปอ่ะสุดท้ายส่วนสังนี่ปกัวขันจันทร์tradiwไหมกันเนี่ย MYC เห็นโคชิงบวชเสนี่สุดท้ายส่วนลอร์ดคริสต์ขันจัดชัวกะมารถสู้กี่graduate หิมเขาก็ริ้วเขาก็อะไรจะพูดเวนี่กันงะมาเนี่ยอินรินตกนะก็จริงกัลงานก็ตายชวนมานินกระเทตบกันสิรพอตั้งจุมินว่าก็จริงกัลิละกะโลกปุยังตีข้ากันในข้างลักไปกะก็จริงกัลลวินกันอินสิระสังนี่ปกัวค่ะมารถสู้มานี่อินสิระข้าชวนรินไอเนี่ยเราบวยหน้าข้าเราตั้มขมไหมอ่ะมารถสู้ตายลวดหลายลุตุเราตัวร่างไงเลยกระเทียสังนี่ส่งขันกันอัดมิดทราเวลเลยอ่ะassessmentนี่น่าขันกระจมเวตาก็จริงกัลละที่ชวนจุมินหัวจนก็จริงกัลโลกเสียข้ากันเฮ็ดโซตาไอ้โซลคอลเลจครั้งUGC หน่วยก็จริงสงสัยจะกัลสวกเดี๋ยวเวกินกันเรียไอ้โซลตุนมาจน UGC หน่วยเฮียน remedial coaching fund ที่อมเวทีนะจู่ๆกันกัลกวลนัสสุดท้ายชวนการิรัว determination เฟลตักกันอีจู่พอเอ็งนี่น่าฮิกะจงอมารอจูน่าอมาเปียงฮิกะจงระวังที่ฮิเกมาจนกระทุดลูกนานี่ช่วงก็มาโมอินามาโมน่าสังเวียวมาเสละเอ็งนี่computer ที่จะตัวชวนไอโซลปอนกระชัวสันระวังที่ฮิกะทุบปุยเนี่ยที่ชวนโพสเอ็งนี่น่ากันหันจงกัน qualify เวริงปอนิเซไอโซลปอนจูกรุ๊ป A นี่เราชวนกับ exam ตะเราตบไอโซลชูเงเราจู contract ปกกับ exam ทั่ว
PhD nuaya te tin heta AG nuaya graduate training kan tiang chi te exam neu chu ka nga mai SS contract ang chia chuan po hian tin adang po sei tura tamin karinga han ngai tu mai chuan department rang khati hun lai NREGS nuai tu na kan enkol tak ber APO te po hi ka exam ve a interview a te po ka wa hoi mangang ve viau manani chu tiang te chu ka khen ve tho ve chin ani ta a ti chuan pathian khongai na zara wani thak takin sangni som pakhat khan university a assistant grade kha ka ting ta hlawa chuta chuan bul kan tranta a ma chuan contract ni lo kha anget pa ngai assistant grade pa ngai ni ta a ti chuan chu kan thok chho pa a lekha zir pa hin lo har du khop maya chuta chuan engeni kan quality te poi tlem chuan ti chemo ti te chu ru chuan om thina na thok lo in zir taila ti te kan ngai tu ave thin amaro chu izon na min pe a material how tak lu tuk tur te min lo chok ve a ti chuan kum sang hi som khata train na thok chungin kan exam chho ve le ngata group A MPSC na conduct civil service kan ti ho MFS ani mo MIS ani mo MPS ani mo MCS ani mo kan exam kim ve kan ni kum sang ni somat som top lama tanga exam zong kha chu ka exam kim vekin ka ria chu wang chuan ka hlo cham zat kha chu han chiar te group A ringo thi som ve len in ka ria kan chut tuna hen kan mit ka thi aizol lama ka dawain ka chiar mai thelo wa chu wang chuan chiang takin ka soi thelo som chu tling ani MCS ringot po kha kum nga chung ami chu bets han chiar chuan an lo tam du khom mai sang ni som pakhat kan exam ma sak ber atling ho kha sang ni som kum top exam ania som pakhat bets ani ta chu wang chuan som pakhat an bets an ma som pani bets an ma som pathum som pali som panga bets an la umani chu wang chuan kum MCS ringot po hi kan be nem manani ti chu wang chuan coaching chu ka kal nemani college zong deuh tho ka kal chhuwa ka tin aizo khuta tun sangni som pali exam don khan prelims kan exam don khan crash course kan tia viva kona khwan wazirao an tia chu kan chu kal boka khat course chungte chu coaching lama chuan le kain boss sei chunga engeni kan hazon te ni ta sela group B ani chuan pon aizol pon chu kalo exam vak lovani Mizoram chung bik chu amaro chu SSC ka appear ve thunga SSC hi chuan tier 1 hi ka thua tier 2 ka kalma khan nadang ka chil le ta ka wang khan ai nang reng thowa ka te ka chunjom talovani chu ka thlen chinani ani le sar hi tlema toifel deuin kam khat ni khatin han chan zung kha tuna hian an tum deuila hay atam maya question ni kan an cha sak lo kha ne athen te khan lo vui de kan te thlir tu lam pang le zir lai te kha ron zot fu chia lo tel lo ti kha kan hlau dewa eng po ni sela atul kha chuanin rei tu soi pokat apoi chong lawa ti toy dan kan dap don nia sei zo chu zo to thoin kari ani le ti hian voing za chia nge MCS kha atem nia in riat khalai kha voinga avoi rukna hen ka tlingin ka ria MCS big tuanggu tuna MCS hi bets met anim kan in bets meta bets ani kha voice som na tling ti ania ani kha ani tak takem ani kha achi karin danin sangni pariat kha exam ha sak berania kha kala tel man lowa chu wang chuan adang hi chu kan in rual karinga pakhat velin ma ain ka tlem don tina nia chu wang chuan sang voice som pakhata ti khan group A dang MPS kan exam tunma chuan combine ani nilowa chu ti hun lai chuan asang thu ani ban kha chiar tel ve kani karing ani tak chu ani le pulal i study timetable tlang puhin ron zot na sak maya i hemi chungchang hi abikin primary le khatiang level kha chu ni lo tura ngai la MCS ani lo pon competitive exam shim graduate nu khatiang kha chu a chiar thei tawnga a thei phei chun MCS B ka
anh nghe là thọc chung in timetable lang chi lệ na in thọ mà timetable in set đàn khát tiếng chung trang vel kha là thọc chung coaching ikal nghe kal lâu tiếng chi te po khai đủ cho ni ron soi the nga khalai kha kha study kha time kha tiếng nghe in manage time management lệ khát tiếng chi kha mian sul the ngem timetable hi nia thil boi thak deuh mai mitin tan a sang theu ngai thil hi alo ni ve dewa ke ma chuan zana hen darkar ruk hi maximum a hen kan da dewa kati zo ka chu azir hun chu ni lovin mut hun chung kha maximum a darkar ruk alarm te kan set maya zan ka men re deuh le jing ka tho tlai hreta tiang khan chung te in engeni hun ol min lo pe thei boka tin na ka tho mai chon chung ko mamo e mo tho te ni lem lo chon ni leng hi kan hun man dan chu ni maya ka le khazir dan hi kan ni chin khan ka soi tel che lo na in bukhat chiara thiama va chang thi mai chi hi kan ni lova ke ma abe bom ne na zir chi a sei zong li ra zir chi hun he chi kan i wang hian hun hi ka i tama tin na kan han tho chi na phei chuan ni leng in kan chuaka tin ni leng kan chua ba ka hian zingkara kan na tho na te lo hlata wangin zirna hun alo tlema chuma chan zan lam hi kan in petam thunga chuan tlang puin ni khata hian darkar ruk ai claim hi chu kan zir lawang tiang vel ani karinga nai tho chung tho chung po khan a chan chu zana hen rei tak kan meng maya tin kalkong hi thuya dar mit ngeni basakal tumphei chon earphone te po kan mang ve maya earphone hangai thak chi te po lo om ve zel to study material hi kan van ne ya tiang te po kan mang tangkai veo wani chu wang chuan ni khatain chuan darkar rukai thlem lo hi kan zir in ka hria tin sunday hi kan mang tangkai nakina a hran pain zo na huna la om thot chuan kan la sei fi ale tu ra ngai la le te re mai angai nom chho don khop mai hei ani le pulal prelims le mains le interview chung chang vel a exam big taka khan balu taila a be bom khami in prepare dan kha chu ina kena tul chuan in zot thoila